Cliff le Sydney te nei na chu hlotling tak le lim takin chung khat le thian tha te nen an na tho pui te nen an mang hawa an mi khwal te nen no patuak thar te chu du sakna sang ber hlanin ani nei na bo ruak nuam tak chu an sha reng to tur thu an soi sap sapa Hawaii lama honeymoon mang turin no pathar te chu an chuak zui nga la chu hun chu lim tak le nuam takin sha reng ta ka man an tumani helicopter manga island an thlo thlen nu chuan car ho in an nu pa chuan chulai ram map chulein an mamo turang ang ten le khoma dor hak to pa chuan an kalna tur mun thlen dan tur le an lo let le dan tur te chu uluk takina shilfia cliff ate nu pa chuan honeymoon hlotling tak ani don ani an ti a chulai muna chuan nu patuak thar dang an bo mak ti an chelem lawani thileng kim chutluang takin akal zela an kar ho chuan an tumram chu phur takin an panzela an mun paltlang moi tak tak te en pa chuan lim takin Sydney chuan an hla play chu asak puya no patuak ni om tak an mu chuan cliff chuan motor ati dinga Sydney chuan an shat ngai lo phur a himarin lo tholo shilwata anu pui thu sai chu angai pui mo lem lawa chu ti lai chuan Cleo chu an motora chuan lo chuang mana cliff chuan no patuak thar honeymoon mang tur an ni thu te a shil chuan Cleo chuan kel nena in nei hlim an ni ve tho thu chu soin ani nei thalak chu Sydney entira kel chuan anu pui chu man mo turati in Sydney te no pa chu an te khotai mai mai ati a cliff chuan an phur thei thua soya ma se kel chuan an har ta thlata nelom vak lo hian Cleo chu motor atanga chuk turin atili a kongka chun na takina khar zuya Sydney chu phuzok mai adu ang takin an chat ngai lo te phur lo chuan an kal chun zom le ta a an nu paton te chu thengil zui mai in hlim takin bicha hun an mangduna Sydney chuan atam theng ber thalak adu wangin mun moi le tlo cha kom zong zong bich nai waya omte chu tlo chwa vek an tuma an kalmek na lung khok rok le ruarem lo tak chu kal thang lo tan chuan che chwal pal a ole mema Sydney po chu atla thel nge nge a masenik chuan an nu pa chu ron pui lawa an pathum chuan in zui zelin cliff chuan screenwrite ani thule a project ma sabera boy pui mek thu ni ka chila ni ka thung chuan lekha buzia achak ve thu soin inspiration a mu ma chu adventure lam hoin khovel mun shan shana azin kwal thin thu soya chutian in komna tang chuan cliff chu an halama a hlotling lutuk lo ti nik chuan a shethia maya ai jenin an hol dan te soinu chuan cliff chuan a chanchin soya du to lo thu soya an kalzel chuan meiche pathum mobile signal zong mek te an vapu a meiche pathum te chuan no patuak thar ruang charani wang khan chulai muna signal nei lo to pa om chu an hlo thon soya an rin hel berla mi pale meichia ti to panisia an ti a ma se Sydney chuan le dona ril ro apu phal lo chu hun chu rei tak chung alo nga to ani wangin let mai uyani nika chum hun moi dawa kalatum ti asha chuan Sydney chuan kalve du a cliff chuan anu puiril ro chu thlak sakatuma ma se Sydney chuan a chak tlat si meicha pathum te an le dei mu chuan anu puidu ang chuan a kalpui ta a baka mel khat lek ke a kalngai chau ani boka nikale abial nu Gina tinen Sydney chu tuilum nuam takan chen ho line cliff chuan signal a lo zong char chara internet a connect rual chuan nu patuak thar thia char chung changte mungalin an mani thattu niarin te chuan tuna nomna island lam an pan thu alo inziaka an thalak lak fu an da telanin don chuan signal a chemana Cleo le kel a mu thu chuan an ni chu miswal an ni ringin cliff chu a lau thong man hlea kel chu mun shana kal turanga alo in soiwangin cliff chunga chuan alom lo hlea ma se cliff chu mizai dam chi tak ani wangin thatakin kel chu changa chuthi lai chuan nik chu lo in rola cliff chu hadam huain nikabula chuan himin ain shani Sydney le Gina te chu an po pheya an pali chuan malam an pan chun zom le ta a ma se cliff chuan an beach pass about ti asha chuan azong hala chulaya bek hluilon lo omzinga chuan police call na turkat achara an kalkonga nik chuan sipayani chin thule iraka thin tho soya nika chanchin an sha chuan Sydney te nupa chuan makan ti hlia anrin ain alodai dar zaw viau mai nik chuan chemte pairing chan chu sipaya an ti dan ngaya ane zomta ka ni ati a cliffan miswal thalak en thei vele anu pui chu en tian ngal wata ani chuan nicknen inangati tho soya ma se nu pui ro chuan angai bel mai me ni tian hialin
tu pon ni thei ti a ma se cliff chuan an kalpui te chu tu tinge engang mi ngen ni ti a hriat lo tho soi vele a anin nya lai chu nikle Gina chuan rala tangin an lo thlir renga roron surtak wangin camp an siama atira chuan in kima traffica ma se nik chuan chu lai hmuna chuan an pali chawin anom lo ni in a hria a ramsa emo amit vai thil muai mo apu ta zoka nik chu zam em reng tamaya nik chuan fiam thu tho nan mangin nun ma chon tora ain ready lo thole midoi zep takani tho a hril pop maya nik chuan ram hnuaya sepel tura chua a rot chuan cliff chuan meche bula camp lo oma du jok tho soya ma se doi zep ni du lo wangin aril ru thaka ma se dik tak chuan sapel chu nika chuan lam mai lo ni in chulai hmuna chuan mi pale meichia miswal ni thei om taka mu tho cliff chu shilta a cliff chu hlau thong tak zet Sydney ngai to tho soi chuan nik chuan Gina om thole ani chuan anu pui chu ven him thei tho shila Gina le Sydney te chu ti borborin Gina chuan Sydney chu a chanchin soi turin ati a Sydney chuan cliff anen fanei an chak tho soin an la pai mai thei lo tho soya cliff chuan ram hnoi lampanin nik chu zui ve zela mu anei thut Sydney chuan soi zelin hun har satak apal tlang tho soin anu le pa te chu hun rei tak kal to a anin chen thole an pani chuan an fa te pani ve an la a ma se ni chu pangana ni wanga fostera om tho Gina chu shila thingzar tla in an ti lai chu arun ti buaya an phusoka kele kuyo te chu ruwa wanga tang ve in ram hnoya chuan me an lo chema chutia a en lai chuan nunglama tangin toy mo hian aron be ta thuta amela mu chuan tourist sopami pa kha lo ni Sydney le Clifton beach pass an thengil petura local ani a chutiang petura thui takaron kal chu cliff chuan makalo ti le maya ruwa chu bang tange nge a cliff chu ma in ram hnoya tang chuan ron leta nik chu rei lo te a lo lang ve ngalin ram sa ron pu chuaka cliff le Sydney te chuan nikale abial no chu an lau tul tamai mental institute atanga tan chuak anni an ring ta hialani cliff ate no pa chuan atok zinga bichalet le antuma anomna tang chuan mel ni vela hla ani a an honeymoon man an suang to adana ni lo shim bok atok zinga chuan helicopter thlogri an shia Hawaii Island police ni in Cliole Kelman Torin an lo thlok chuak alo ni nikle Gina te chuan anni pani chu miswal ngei chu anni an rin thuan soya an man lai chuan Clio chuan thei topin a beileta ma se police te chuan kela be ka tangin mishing ha an charnuala khwaljin te chuan thlamuang takin hun an mang theita ni in an ngaya tlaini tlator moi taka lan theina mun an thlenga anin kom ngei to in tha an la ho deu renga chumi nu chuan bicha in fiamna chi sang khelin anin tilim le a cliff chuan nika bula chuan beach bulvela pu kom ho chu fan kwala rota nik chuan adu vak lo na chu rem ti ve maya meiche pani te chu bicha an lo oma mi pa pani chu longham puar the mangin puk lampanin anin karta a Gina chuan Sydney te no pa camera mang chuan thalak atuma thalak lo om sa ho mu chuan in nei na mo nu le mo pa mel chu midang mel ani ti amu a nik chu ko le tumin thei to pin Gina chu a awa ma se nik chuan a she phalo ba ka dar kar khatlek akal bohlan chuan thilpoi engma thlen man ring lo Gina chuan call atuma ma se signal lo nei box si lo camera chu pai thla in Gina chu tlan chita ngala cliff le Sydney te chu lemchang mai an ni ti a hre chuak ta Sydney lemchang tu chuan Gina chu awum zui ngala nikle cliff nia sha te chuan puk chung chu an lut ta a Gina chuan in hum him tumin lungbang sang taka awai chawa nik chuan engma ril hel nan la nei velo wangin thamuang takin a thian pathar chu ti pui molmola ma se thu dika sha chuan achem te pai chu ban mai toma cliff in ti chuan asilai phorin tu ma hi anin ringman tak ngai lo ti a cliff nia kan sha the ming dik tak chu Rocky ani ama hi miswal zon mek ni in Sydney chu athurwal pui ani nupa an tha nun berte ming mangin an document zong le an bungrua zong an lak sak baka tuya pai turin an ha an phoi sak vek boka police lamin an mi tha te ni na an sha thelo na ta na ti an ni an pani chuan mi thar an ton huna an chanchin an soidan tur an zirlok veka cliff le Sydney te ang tak chuan nunan mang tranta a chuti lai nik le Gina te chu Hawaii lama jin khothong tura lo thlok chuak ve chi an ni a Gina chuan nikan nupuyata na som nge ring to bok nik chuan nitlak lain propose atum reng boka chung hun lai vel chuan ruang tu ti hriat lo pani ailena chuan an chara
an nu ma police in hri chuak lo ti ngai changin Rocky te pani chuan news an ngai ven renga tha tur zongin mi an en thlapa renga Cleo le kel te kong puya an mu khan rinhel an ni lo nan an ni pani chu rinhel kai theiturin an ruwa mana Nikle Gina te chu an thurwal puya siamin mita mutu omlo theina tur hmun birua an shwaya Rocky chuan mingil nei le zaidam doi je ve tak angin lema changa Sydney lem chang chuan Gina chu khongai tho soi chuan Rocky chuan thinlung takin tuma kom ngei lo turati a Rocky chuan pathian angmaya mi nun na chunga thunei tu ni le to chu chak emema chu chuan an pani in kara in nial na te naw chok chuakin Sydney lema chang chuan vacation chu enjoy mai du thunga Nikle Gina te chu an thanga chuan an o tir chhota a ma se Sydney lem chuan Gina le Nick ti na ta she te mu chuan Rocky chuan chutiang ti tura duan an ni thoshila Sydney lem chang chuan Rocky an amangai thoshil chu oi tur nge oi lo tur hri thiam to lowa athu soi chu ti tak takem ti angak top to ani Rocky chuan Nick chu ka pa liam tuarin Nick chu tuya atlanga la lungchunga tanga lo en reng to Gina chuan aron kap ve a ma se Sydney lem nen chuan anin swal chun zom ngala na takin Sydney chuan Gina chu hliama awum zui ngala ma se Gina chuan bumin sang takatang chuan tuya anam thla a hliama tor wanga kal tha thei box si lovin mangang takin Nick chu akawa camera mangin nikalong chuan na aina abial pa chu mu tur om to lo ke bai chungin akal pheizela a phone ron rik chuan a phuzok company lamin a mobile service chuan adu tho samle samlo anron zo na lo ni signal a bole main Gina chuan man mo takina omna hmunna soya chulai hmuna chuan miswal takin Tualtha an tum mek thu a soi zungzunga longleng manga Sydney lem chang a inkar kal mek a mu chuan aril ro boy thut signal po abo zui ngal dai chuta Rocky chuan akea aron man thuta tlang panga tanga lolon chawin ma se Gina chuan akevon na chu tal chuakin Rocky an silaya aron ka zom na taka chuan ain veng him man lo hun rem chang mu in Gina chuan achem te wachara Rocky nuaita na kutchu vi saka Sydney lem chuan rala tangin alo thlir reng bok Rocky chuan Gina lo man wangin a thinarim hlea radio mangin Sydney lem chu bia in Gina chuan midang pun turin beach athleng man turani lawati a ani chuan alo boy pui tur thoina ron changa chuti lai tak chuan hliam na tak tuar Nick chuan ni khwa aron shita amangai ber chu chan him atum ru hlea ram noya chuan Rocky chuan Gina chu zui zela atan chiat na lama khwalzin dang amu a alau thong man viau chumi te bula miswal tak om tho soilai chuan Rocky chu anunga aron langlola mi fel tak angin lema changjui le nga zat Sydney lem chuan police helicopter mu in theito pin abana vaya Rocky chuan khwalzin te bula chuan Gina chu athiana ni thole arui wanga amit wain thil amu ani thoshila ma se chumi te long chu toemoin aruk sak wangin an film khul le to a Gina anglo takin amit naute apar wangin Rocky thu soi chon oilowa Rocky chuan asilai mit puak thutin tlangwal pali te chu athat feka silai mu nei to lo wangin Gina chu tlan chimman ni a asilai mu thun that lain anung lama tangin Nick chuan aron zuan thuta anauri sha chuan Gina chu ding thut Nikle Rocky te chu anhliam na sadun to hlea Gina in abial paladam te mu chuan be seina le chakna thar anei le ta a Nick chuan Rocky chu aka phum don cha ti chuan police helicopter ri an shia a asilai kengjok chu police te chuan miswal zok ani an ringa Sydney lem chau chu ani lo ti fin phya thei tu ni police te chuan ka an tum lai takin Gina chuan Nick chu pomin anuk sondora Rocky chu ape chor Sydney chuan Rocky Tualthattu ni tho soi ve ngal boka Rocky an silai alek kan don lai tak chuan police te chuan an kap ta ani Nikle Gina chu helicopter manga shwai chuan ni a helicopter chunga chuan Nick chuan a propose ta a hlim taka omzui theito anin be seya ma se honeymoon man lo an rot ngal bok ani